Voin me ini thum sang ni som ni a Sacrament department ina kan Zirlai zirtur chu Sacrament Inkhawm Zirlai som pangana kan zirdon ani Sacrament Inkhawm ti kan zirdon ani Sakramen pahnih chungchang kan zir zo to a voina hian kan zir to ko shan thil ser poimo tak mai baptisma le lalpa zanria ataka channa Sacrament Inkhawm ti kan zir don ani baptisma Sacramenta Inkhawm a hian kan tel to thina nga tin lalpa zanria Sacrament Inkhawm a te po hianin kan tel to thin nge karinga voinia hianin danzo kim inni huna thil kal mang in lo shat lok theina turatan voina kan Zirlai tur hi atangkai don hle maya chumi ani awang chuan ngundewin in lo ngai thale don nia baptisma Sacrament Inkhawm kan soima sa ang Presbyterian Kaushan kalphung tlang puya chuan baptisma Sacrament Inkhawm hi thildang nen kai koblavin apwal bi ka Inkhawm na nei thin ani a amero chu milaklo le poldanga tanga ron in lethar baptisma chantir trul an omani chuan ni lai zana te po Inkhawm hi bo sai ve thin ani bokani baptisma Sacrament puala Inkhawm dan kalmang tlang pui kan lo zirdo nanga pakhatna chuan apoimo na baptisma hi lal iswaring tu le ami te kan ni ti chinchia nan kan changa baptisma kan chan hian khovel hena iswaring tu kan ni zia kan puang chhuaka baptisma Sacrament Inkhawm hi lal iswan kaushan ho manga ami te ni tura min chinchia na hun poimo ani awangin aro puya kaushanin angai sang hle ani khovela political party tepo in an party a lut tharte lom lu na turin Inkhawm na lom lu Inkhawm ro pui tak an bua sai thin ang hianin baptisma changte hi kaushanami chinchia na hun poimo takani a kaushanin angai hluin angai ursun em bokani akal mang tuna kan lo sei le ang baptisma Sacrament Inkhawm a hian rongbol tu chanvo kan neya chungte chu pastor chanvo a oma achangtu te chanvo le shat pui tu mi pui te chanvo a ombokani kan din mun thewa kan poimo em veka Inkhawm ti hlothling tu kan ni vekani pastor chanvo bi kha kan soyanga baptisma chantir theitu chu kaushanina abi ka abwa sai pastor le minister de chau anni a pro pastor le kaushan upaten an chantir ve theilawani pastor chuan baptisma changtur no sen nu le pa chu anfa telal iswa Krista rin na a shwai tur le athuzir tir turin a intiam tir boka heta hian Sacrament omzia pakhat intiam na kan ti kha ataka man anita ani an intiam nuin pastor chuan baptisma thucham chu pale fa pale tharau thiang hlim minga chamin pathian hnena ahlana baptisma changte chuan baptisma omze pakhat chinchia na ro pui tak chu an changta ani a changtu te mo phurna anfa te baptisma ahlan tu nu le pa te le baptisma chang puitling te chuan lal iswa ta na rin omna thu an tiam chu len chhuak nge turin mo an phura nu le pa tam tak te chuan anfa te lal iswa hnena shwai thleng tura an intiam na angin tran an la tok lawa hei hi apoi em ani mani thutia marin omlo na pathian le kaushan ho ma a do soina ani awangin amo kha arithle ani no sen baptisma chantir donin anu le pa te chu kaushan dan zo kim ve anni turani a chutiang ani lo poin atu emo zok kha dan chunga om anni turani chantir na hmuna po dan chunga om nu le pa ten din puin pathian le kaushan ho ma a thutiam nge kaushanin aphutani mi puite chanvo kan lo sei ve thungang baptisma Sacrament Inkhawm a hian mi puiten mo phurna poimo tak kan neya kan kaushan Inkhawm ursun ani awangin kaushan mi puin kan ngai hlut kha achulani mi puite hi athlir tu ringot kan ni lova pathian minga baptisma changte thutiam chu pathian le kaushan minga shiat pui tu poimo tak kan ni ti kha kan shia reng apoimo ani pastorin baptisma changtu te luchunga kut ngata malsom na thu acham lain dingin kan lo shiat puya atopa amen kan lo ti hi mi puite chanvo poimo takani lalpa zanria Sacrament Inkhawm kan soi ve thungang ngun dewin kan lo ngai thale don nia
lalpa zanria Sakramen Inkhawm hi Kaushan Inkhawm pui thu le ursu na ni a akal mangtlang pui kan zir don ani apoimo na Kaushan hoten lalpa zanria kan chanchin hi tharau lam ruai kan kil ho na ani awangin apoimo ema apoimo zia shitu te chuan he Inkhawm a hian tharau lama chakna thar andong china apoimo na shelem lova changve satlia te chuan an sot pui kher lo bok he ruai ro pui hi lal isuan keini miswal te ta na abuat sai ani a akil turin min som ve phala kan chan tur ataksa le thisen chu kan tharau tan nun na ani chuwangin Kaushan dan zo kim kan ni chuan he Inkhawm hi kan tel ve nge na tur ani a hundanga Inkhawm pe vak lo tan po Sakramen Inkhawm hi chungai poimo em tur ani Inkhawm ursun bi kani awangin Inkhawm konga po tongka le chechia uluk apoimo a ril ru tong trai na ne na kalchin tur ani abuat saidan Kaushan upaten changle wain an siama mai chama anda fela tong train an hlan thapa nem nge mi te lo chuan lalpa zanria hi an buat sai ve tur ani lawani Inkhawm bana sengfel po Kaushan upate mo phurna ani a midangin an pui ngai lawani Inkhawm na Sakramen che tak chu pastor chawina ati tur ani a upaten an che ve theilawa pastor puitu anni pastorin uluk takle pui thu takin thu achama mai cham ma ading upatenen an changma sa a chumi hnu a upaten mi puite hna an semta ani pastorin apek lo chuan upaten mai cham changle wain kha an ma ni thu in an valangot thiang lova an sem zo a an lo kirle po in an semna thengruak chu pastor kuta pekle kher tur ani a an ma ni thu in mai chama an vada ngot ngai lo bokani khangte te kha ngundewin I lo ngai to ila shiadreng tumila nakina dan chunga kan huna Sakramen kan kil huna po khan kan bangbo don lawani akil tu te mo phurna kan lo soive thunga nga pastor le upaten pui thu takin an bua saya chuti lai chuan mi pui te chuan kan ta na lal iswa in pek na ngai to reng chungin kan ngak turani kan thil chan chu nun na le thi na thu ursun taka chanturani awangin che swal pala nui te hi thil thiang lo anga ngai turani hei chantira te phei chuan che swal pal theia ol ema chunga chuan anui du rual te kan ni a amero chu khanga khanin nui lo turani in sum tur thil ursun ani ti sha reng turani a nui lo turani ti kha lo sherengila a chome Sakramen kil ve si ti tak lo mel pubik ni te kha I thil za thak tangani ti kha kan shiat achula lalpa zanria kan kil hian chang kan eizua le wain in zua kan tong trai china mani in arilovin ril ru tong trai na nen toifel takin swal thupa choina te lom thu soina le in hlan tharna te neya ti tak zeta tong trai chin turani Sakramen kan kil huna kan bangbo lutuk lo nan tong trai dan tur kalmang tlang pui hetiang hianin lotar langila olalpa ke miswal bertana halal iswa thisena wanga ngaidamna min siam sakawangin lom thu ka shilache kanlalpa taksa le thisen mang hian inhena ka inhlana swal sima nunthar nei turin min tran puyang che ti in khazong kha wa inia kan Zirlai ni a kan Zirlai te kha apoimo kan ti to kha tikhan kan soi ang te khangun dewin in lo chin chi anga nakina dan zo kim kan ni huna heng Sakramen pani Inkhawm te hi I kan ti nge tur kan tel na tur ani ti kha kan shia reng kha apoimo ani tuna chuan thuvon soi hona kan lo neyanga korin vo inni a kan thuvon tur hi korin thon khat bungsom pakhat chang som ni pasari ani ka soi zo a in lo soi ve don ya o chuwangin tupo 8 lak lova chang chu emo lalpa no in emo apiang chu lalpa taksa le thisen chunga thiam lo an changang ka soinon le ang voi khat chuwangin tupo 8 lak lova chang chu emo lalpa no in emo apiang chu lalpa taksa le thisen chunga thiam lo achangang o kha
kan thu von ani zona tlem kan in zot le anga kan zona te hi a har lawa mani huna khanin chan theu kan lo tum don nia zona pakhatna baptisma kan chanlaya kan nu le paten thu an tiam kha keima ni en kolna hian a hlen chuakin kan sia em ka khama ni thewa lo in changila a hlen chuak ti ro u a hlen chua kan hu na chu hei vo in nia po Sakramen Zirlai zir theite in kan oma I dan zo kim ni turin kan nu le paten vo in ni thlengin I minla kai shwaya heng hianin kan nu le paten an thu tiam kha an hlen ring ani ti kha alang chiang e mani Sacrament Inkhawm apianga Inkhawm thin tura in tiam theite ban pharila o alom hle mai Sacrament Inkhawm apianga Inkhawm tura I in tiam theite le la in tiam ve chia lo te po kha nakina dan chung kan lu huna kha chuanin hei kan Zirlai asoya apoimo ema ringtu kan ni a kaushan huang chunga kan om chuanin lalpa zanria Sakramen le baptisma Sakramen kha kan ti ve nge tur kan tel na tur dan zo kim te tel na tur ani ti kha kan sha ta poimo a sumi atel thei tur chuan vo in ni tang hian kan lo in bo sai don nia ka zong kha vo in nia kan Zirlai ti chu ani e